laltele khabu pahni na bung kuana Israel lalatan Jehua riak thiani tin zolnei elisan zolnei ho fapate zinga pakhata kova anena ipuan vengla he riak bom hi kengla Ramot Gilead khwa vakalro niwathlen chuan nim sia fa Jehoshaphat fapa Jehua vazong chuak langin valud la a unaw te ho zinga ta ko chuak la pindan chung rila lu puiro ti chuan riak bom hilala aluwa le langin lalpan heti hianati Israel te chunga lala riak kathia cheti in tiro ke chuan kong hongla tlan chuak ro omrei su atia chuti chuan tlangwal zolnei tlangwal chu Ramot Gilead chuan akalta a tinawathlen chuan ngai te sipai ho tu ho an lo thu khoma tinani chuan sipai ho tu ni hnena thucha soitur kane ye ati a tin Jehua chuan atu ber hnena hian nge ni ati a tinani chuan nangma hnena hian ani sipai ho tu ati a tina thowa ina chuan luta kina lua riak chu leya anhena lalpa Israel te pathianin heti hian ati lalpa mi pui ho Israel ho chunga lala riak kathia che kachia lo zonlei te thisen le lalpa chia lo zong te thisen phuba chu Jezebeli laka kalak theina turin ipu ahaba chung te chu itiboral vekang ahaba chung te zong chon boral vekanga ahaba tang hian mi pafa to phot chu Israel rama mi khwa khirlo po katiboral donani tin ahaba chung te chu nebata fapa Jeroboam chung te le Ahija fapa Basa chung te angin kasiamanga tin uin Jezebel chu Jezreel khokul bula an eyanga aphum tu reng an omlowang ti in na ti a ti chuan kong a honga atlan chuak ta a ti chuan Jehua chu apui pa te hnena chuan alo chuaka pakhat chuan hnena thalam thuem ni le khamia pa kha eng ti zia ai hnena lokal nge ni le ati a tinani chuan hnena in hriat mi ania athu soi po khain thrialo mati a anni chuan hrete su e inan thrilte khayan ti a ani chuan hetiang takhian min ti lo mole lalpan heti hian ati Israel ho chunga lalatan riak kathia cheti in ati a ti chuan mitinin an puan chuan hlip mokmoka kailon chunga an pha sak ta thewa Jehua lalanita e ti in totoro tan ham ta a chuti chuan nim sia fa Jehoshaphat fapa Jehua chuan Zorama chu phiar ta a Surialal Hazaela wangin Zorama le Israel ho zong chuan Ramot Gilead khua chuan venga lal Zorama ro chu Surialal Hazaela nen anin beina a Suriami tenan hliam kha Jezreel khua intidam turina kir le ni kha tin Jehua chuan kan lama tangin ni chuan tuma reng Jezreel khua a heng thu hi soiturin khua ata hi kalchuatir su ati a chuti chuan Jehua chu tolai rira chuanga Jezreel khua akala Zorama chu chuta chuna muani a tin Judalal Ahazia po Zorama kan turin na zukkala tin Jezreel kula ral venga dinga ani chuan Jehua ho lokal chu ahan muwa mitam tak ka mu e ti a tin Zorama chuan sakor chung chuang mi anmani muak turin vatirla thalam thuem ni le watite se ti a chuti chuan mi pakhat sakor chunga chuang hi muak turin avakala alalin heti hian ati thalam thuem ni le ti in na ti a tin Jehua chuan thalam thu chu nanga lo hria turenge omni kan hnuwa hian vakal vero atia tin ral veng chuan kan mitira chuan an hnen chu wathleng nge ya nima sela lo kirle ta hau lo mai tin a hrila ti chuan mi pakhat sakor chunga chuang hi tir le a chumi po chuan an hnena wathlenga lalin heti hian ati thalam thuem ni le ti in ati a tin Jehua na changa thalam thu chu nanga lo hria turenge omni kan hnuwa hian vakal vero atia tin ral veng chuan ani poin an hnen chu wathleng nge ya ani po chu lo kirle ta hau lo mai tin na khaldan po nim sia fapa Jehua khaldan chiani mia ang maina khalthina ni ati a Israel Zorama anthat tin Zorama chuan buat saite u atia tin atola lir chuan buat saya
tin Israel lal Zoram le Judalal Ahazia chu mani to lai lir ve ve nan wachuaka Zehua muak turin an vakala Jezreel mi nabota huana an vahmua tin Zoraman Zehua an mu chuan heti hi ni ya thalam thuem ni le Zehu a hantia tinani chuan alo changa inu Jezebel hian uire le do e chinna sachung hian thalam thu nge om theyang atia kin Zorama chuan kai hera atlana Ahazia hena inbumna omani hi Ahazi atia tin Zehua chuan thalngul chu thei pato pina kuaya Zorama dar le darin kara kapa athal chu alunga alutlanga atolai lira a op taroka ti chuan Zehua na sipai ho tu bit kara hena pomla Jezreel mi na bota huan muna paitharo mana nang nena apa ahaba nuwa kan chuan dun laya lalpan he phur hi achunga anga rengani kha lalpan nimina nabota thisen le afapa te thisen ka munge yelo mati kha tin lalpan hemi mun nge a hian ka thungru don cheni ati le kha chuti chuan lalpa thu angin pomla hemi huna nge hian paitharo atia Judalal Ahazia anthat nima sela Judalal Ahazian chu mu chuan huanin lama tlanta a tin Zehua chuan a uma ani po tolai lira khan that ngal ru atia ti chuan ipliam khokiang gur chhouna an beya tin Megiddo khu a atlan luta chuta chuan a thita a tin mi te chuan Jerusalem khu a tolai lirina kalpuya ama thlana apile pute zinga Davida khopuya an phum ta a ahaba fapa Zorama kum somle kum khatalal kumin Ahazia chu Juda ho chunga alal tana lalnu Jezebeli antihlum tin Zehua chu Jezreel khuwa a avalu chuan Jezebeli ne lo hria a ti chuan mit te lo hnoya asam te lo cheya tukverada ka tin Zehua kulkongka lo lu lai takin thalam thuem ni le nang mani pu te thattu Zimri pa lo tia kinani chu tukverlam hoi chona handak chowa tunge kalama tangche u tu tenge atia mitil re pahniemo pathume mo hi alam hoinan lo dak chuaka tinani chon han the thlaro atia chuti chon an the thla a athi chon bangle sakor te chu aperangoi maya tinani chon alo chila tin aluta a ein na ina an chedong nu khawanga eventa ula va phum ro lal fanuni siatia kin phum turin an vakala nima sila luru te akebor te akut pha bor te ngot lo chon va mutalova chuti chuan an local le a anon thrila tinani chuan hei hilal pana chia lo tisbe mi Eliza manga Jezreel kulbula win Jezebeli chu anla eyanga Jezebeli ruang chu Jezreel kho kulbula huana ek dur ang mayela nianga ti chuan hei chu Jezebeli ni a anti lo na anti thu soikha ani hi ati a bung somna ahaba thate anthat mang ahaban Samaria chuan fapa som sari aneya tin Zehua chuan Samaria Jezreel kho ho tu upa te hena le ahba fa te ho en colt le tu te hena chuan hele kha hi in mu vele in pu fa te chu in hena an omania tin tolai lirte sakorte kulpuine khuwa te po ral thomna nen in neya ti chuan in pu fa te zinga mi thaber le afel perzong chuak ula apalal thuthenga thutir ula in pu chung te do chu do puiro u ti aziak le kha athona nima selan ni chunan hlauta em maya ai te u lal pani po khanan chel to lonia keini ningtinge kan chel te lula ngan ti a tin lalin chunga ho tu berte khopuyop tu te upa ho te naupang ho lo en kol tlei tu te nen chuan Zehua hena i chia lo te kan ni e ti turamin thrila piang chu kan ti zelang tuma lala kan siam lowang nangin tha itiang angin tiang cheti in mi an tira tinan hena kalamatang in ni a kathu in oidon chuan in pu fapa te lu han laula naktu kheti hun ma hian Jezreel khuwa kan hena lo kalang cheu ti in le kha thon le a lal fapa ti chu somsari ania khopui million ho an mani en colt le tu ten hena chuan an oma tin le kha chu an hu chuan heti hi nia
lalfa pa te chuan mana asom sari chuan an thata an lu chu bom ranga an da a Jezreel khua a hnena an thon ta a tin zual ko lo thlenga lalfa pa te lu chu an ron la ta e ti in a hrila tinani chuan kullu na kong ka bula mun hnia tiang khom ula naktu thlengin omro se ti a tina tu ka chuan he ti hi nia awachua ka adinga mi zongzong hne na chuan mi felin ni e ngai te u kapu chu ka phiara ka lo ti hlum ta taka ani le heng ho zongzong hi tu tha nge ni lalpan a haba chung te chungchang thu a soi lalpa thu chu leilunga hian a luang ral hlek lawang ti hrero utia lalpana chia lo eliza manga soi kha aron hlenta ani hi atia chuti chuan Jehua chuan Jezreel khua a haba chung te la om zongzong le amilian zongzong le thian zongzong le apui thiam te chu pakhat ma jo saklek lovin na that fai veka lal Ahazia chung te an that tina thova achuaka Samaria kalta a tin kalkonga berampu te beram mulmena inna vathlenin Jehua chuan Juda lal Ahazia unaw te hawa muwa tu tenge inni atia tinan ni chuan Ahazia unaw te kan niya lal fa te hole lal nu fa te ho chibai kan juk buk donani tinan changa tinani chuan anungin man ro u atia ti chuan anungin nan mana beram mulmena in khurbula chuan an thata mi somli le pahni zet an ni a pakhat ma azualo ahaba chung te zongzong an that tin chu ta chu anu chuan rekaba fapa Jehona daba ama muak tura lokal lawa mu a chuti chuan chibaya buka a hnena ichunga rilrudik kapuang hian rilrudik ipu ve mo chu ati a Jehona daba chuan pu e tina changa ani le ikut mi han pete ati a ti chuan a kut chu han pe a tinani chuan a hnena atola lir chunga kai luta tinani chuan ka hnena local vela lalpa ta na thanem ka ngai je hi han mu ve te reng khai ati a chuti chuan atola lira chuan tir ve ta a tin Samaria vathlen chuan a haba chung te Samaria la chuna te chu ati boral zo vek ma lo chuan a that zela Eliza hnena a soi lalpa thuang nge khan baala betu te an that tin Jehua chuan mi pui ho zongzong cho ko khoma an hnena chuan a haba khan baala rong hi a bol hlek chawani a Jehua ero hi chuan na satakin ania bol doni chuti chuan baala zol nei ho zongzong te na betu zongzong te le apui thiam zongzong te kan hnena hian han ko khom te u tuma kimlo su se baala hnena hian in thoina ro pui taklan tur kaneya tu po akim lo piang chun nung hlek lawang ati a nima sela Jehua chuan baala betu te chu ti hlum tumin fin vervekin ati ani tin Jehua chuan baala mingin kut pui siam ro u ati a ti chuan chu an than vel ta a tin Jehua chuan Israel ram zongzong a thon vela ti chuan baala betu te zongzong chuan lo kala te lo reng anom lo tin baala ina chuan an luta tin baala in chu kongka tanga komchar thlengin an khat mur maya tin in thuam na puan en kol tu hnena baala betu zongzong te hi in thuam na puan han lak sak ro atia ti chuan in thuam na puan te chu ron lak saka tin Jehua chu rekaba fapa Jehona daba nen baala ina chuan an luta tin baala betu te hnena chuan heta hian baala betu te chau lo lalpa mi te hian lo om ve dange zong ula en vel te u ati a tin in thoina tele halral thilhan hlan turin an luta a Jehua chuan pona mi somriat alo din tir to renga heng in kuta kapek cheu hi tu po an chua vai chuan a chua tu chuan anun aya ama nun na chu achana ngati a tin halral thilhan alan zo vele heti hinia Jehua chuan veng tu sipai le an ho tu te hnena valut ula vathat ru tuma chuadir su ati a tin khandain an sa chiama tin veng tu sipai le an ho tu te chuan an pai chuaka tin baala in chungri la chuan an lut zela tin baala ina milem te chuan la chuaka an hala tin baala lungphum chu an ti chima baala in chuan ti chia daile na ina an mangta a
tun thleng hian an lam mangani chutiang chuan Jehua chuan Israel ramata Baal chu tiboralani nima sela nebata fapa Jeroboam sualna Israel hote thil ti sual tira ti ate chu Jehua chuan ban chuanglo chu Bethel khuwa le dan khuwa a rangka chak bong no lembia kani tin lalpan Jehua hena kamitlung taka thili tia wang le karil rudu thu samang taka ahaba chung te chungai tia wangin ni fapa te chu chuan lina thlengin Israel te lal thu thlenga an thuang ati a nima sela Jehua chuan lalpa Israel te pathian dan chu athin lung zong zong ina pom lova Jeroboam an Israel ho te thil ti sual tira ati sual kha aban chuang lova Jehua thi chung lai chuan lalpan Israel te ram chu ati zim sak tanta a ti chuan Hazael an Israel ram zong zong a chuan a hne zela Jordan atanga khochak lam Gilead ram zong zong Gad hote Reuben hote Manasseh hote Amon ruama Aroer atanga Gilead le Basan ram thleng rakin Jehua chanchin dangte athil ti zong zong te athil ti theizia zong zong te chu Israel te lalai thu ziak na buwa chuan achuang ani lom ni ti chuan Jehua chu apile pute hena chuan amu hi la Samari khuan phum ta a tin na fapa Jehoa haza chu a ai wena lalta a tin Samari rama Israel te chunga Jehua ro rel chung chu kum som ni le kum riat ani bung som le pakhat na Zudalal nu athali Ahazia nu athali na fapa thi ti lo hriat chuan athowa lalfa te zong zong chu that veka Ahazia fapa Josai ro chu lal zorama fanu Ahazia farnu Jehosebi chuan lalfa pan tha te zinga ta chu hruai bowa ain kol tu nen khum pindana aum tira athali mu theilo turin an thukruwa ti chuan tha ani talova tinani chu ma nen chuan lalpaina kumruk an birwa ti chuan athali chuan churama chuan ro arel ta a tina kum sarina chuan Jehoiadan keret mi tele veng tu sipai te zinga mi sipai Jeho tu te chu ko tira lalpaina anne na hruai lu tira tinan hena thu athlunga lalpaina chuan chia acham tira lalfapa chuan tir hloma tinani chuan in ti tur chu hetiang hi ni in zinga cholnia local tur te hi mun thuma thena mun khatin lal chuin venganga mun thuma thena mun khat chu sur kulkongka a inomanga mun thuma thena mun khat chu veng tu te hnung lama kulkongka a inomang chutiang chuan in chuin venganga adang tua inom turani in zinga pol ni cholnia trin tur zong zong chuan lal kiang vela lalpa in chu in venganga tin mitin in hriam hrei kengin lal chu in hual velanga tu po hual chu lo luta piang chu lo tha zel turani lal chu lut le achuak chu zui zel ro u ti in thua pe a tin sipai Jeho tu te chuan puithiam Jehoiada thu pek ang zong zong chuan an ti a tin mani ho te theu cholnia local tur te le cholnia trin tur te chu an hruaya puithiam Jehoiada hena an kala tin puithiam chuan sipai Jeho tu te chu lalpa ina om lal Davida feile pho te chu pe a tin veng tu sipai te chuan hriam hrei keng thevin inding lampang atanga veilampang thlengin mai cham le in hrula chuan lal chuan din hual mupa ti chuan lal fapa chu ron hruai chuaka lal lukhuma khum tira hriatina thu chu pe a tin lala an siama hria kan thi a tin an kutan benga pathian in lal ber hum him ro se an ti a tin veng tu sipai te le mi pui ho te thom chu athalina lo hriat chuan lalpaina mi pui te zinga chuan avakala tin han ena ngai te lal chu danangin ban hrula alo dinga sipai ho tu te le totoro tum tu te chu lal bula an dinga tin chu mi ramami zong zong chu an hlimem ema totoro tan ham chiama ti chuan athali chuan apuan te pothlera phiar ruk na ni ta le tin awa tin puithiam Jehoiada chuan sipai te chunga ho tu ruat sipai Jeho tu te chu thu a pe a an hena sipai ho te kara chuati ro u tu po azuya piang chu khandaya sa hlum turani ati a
puithiam chuan lalpa ina zong tha turan nilove lo ti to si a chuti chuan kong an kiana tin sakor lu na konga lal ina akala chuta chuan ani an tha tak ni puithiam zehoyadan thuthlung asiam thar tin zehoyada chuan lalpa le lal le me puite kara chuan lalpa mi ten lo ni na tur thu wa thlung ta a lal le me puite kara po tin chumi rama mi zong zong chu ba lainan kala anti chima amai cham tele alem te chuan ti som depa bala puithiam mattana po mai cham bula anthata tin puithiam chuan lalpa in veng tu ho tu te ruata tin sipai za ho tu te keret mi te veng tu sipai tele chumi rama mi zong zong chu hruaya lalpa inata lal chuan han hruai thla a veng tu te kongka lu tin lal ina an kala ti chuan lal ho te lal thu thlenga athuta a chuti chuan chumi rama mi zong zong chuan loma tin khopui chu buai lovina omta a tin athali chu khandain lal ina an thata Zehoa sa chu ro arel tan lai chuan kumsari mi ani lalpan kan zatan mal min som sagro se amen